Indona ropui, bung 22na, hrilh lawkna te thleng famkim, phek number 390 chhunzawmna tur. Kum 1944 thal laiin Lalpa lo kal lehna beisei hun hmasa ber a lo liam chuan rinna lo kalna thlirtute chu hun reilote chhung rinhlelhna leh mumal lo neina tuam a. Anni chu hneh der tawh nia khawvelin a ngaih lai leh bumna kawng zawh tlat ni ngeia a hriat lai chuan a thlamuanna bul ber chu Pathian thu a la ni fan a. Mi tam takin Pathian lehkhabu zawng zelin an rinna bul chu en dik thar zelin eng nasa zawk chang turin hrilh lawkna chu fimkhur takin an zir zawm zel a. An dinhmun thlawptu Bible hriattirna thu chu chiang leh fiah hlein a lang a. Chhinchhiahna hei rual loh te chuan Krista lo kalna tur chu hnai hlein an ti lang bawk a. Misualte piantharna leh Kristiante zinga thlarau lam nuna harhtharna Lalpa malsawmna bik chuan thuchah chu vana mi ngei a nih zia a ti lang a. Ringtute chuan an beidawnna chu an sawifiah thei lo nain an thil paltlang tawhah chuan Pathianin a hruai tih an hre chiang a ni. A lo kal lehna lam kawk nia an ngaihhrilh lawkna nena an ngaihdan chu an chian lohna leh hmuhfiah lohna milin zirtirna chu a bik taka dah rem a ni a. Tuna rinna lama an la hriat rih loh chu tih lan chian a nih hun tur chu dawhthei taka nghak tura fuih an ni. Chung hrilh lawkna zinga mi chu Habakuka bung hnih chang khat atanga chang li thu hi a ni. Ka venna ah chuan ka ding anga, kulh chungah ka chuang anga, ka vui thu ah khan ka hnenah enge a sawi dawn a, keiin engtin nge ka chhan dawn tih hmu turin ka thlir ang. Lalpa chuan heti hian mi chhang a, Inlarna chu ziak la a chhiartuin tlan pa a chhiar theih khawp a chiangin lungphek chungah ziak rawh. Inlarna chu hun ruat chhung atan mai a ni nghe nghe a, a kinni ah chuan thu a sawi ang a, a thlawn lo vang. Rei deuh mah se nghak rawh, a lo thlen ngei dawn avangin a tlai chuang lo vang. Enteh mi chapo chu a rilru a ngil lo a ni, mi fel erawh chu a rinna in a nung ang, tiin. 1942 a lo thlen ve leh he hrilh lawkna inlarna chu ziak a, a chhiartu in Tlan pah a chhiar theih khawp a chiang a ziak tur a kawh hmuh chuan Charles Fitt-a chu Daniel-a leh thupuan hrilh lawkna te hrilhfiah nan a lem entirna siam turin a nawr a. He entirna lem chhut leh tihchhuahna hi Habakkuk-a thusawi lo thlen famkimna a ngaih a ni. Engpawh ni se, inlarna lo thlen har chhan chiang tak hun tlaina chu chumi hrilh lawkna vekah chuan tih lan a ni tih tumah in an hre lo va. Beidawnna lo thlen hnu khan he Pathian thu hi a lo lang chiang ta em em a, inlarna hi hun ruat atan mai a ni nghe nghe a, a kinni ah chuan thu a sawi anga a thlawn lo vang, rei deuh mah se nghak rawh, a lo thlen ngei dawn avangin a tlai chuang lo vang, mi fel chu a rinna in a nung ang. Ezekiel-a hrilh lawkna hlawm khat pawh hi ringtute tan chakna leh thlamuanna a ni. Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng leh a, Mihring fapa, Israel rama he thufing tawi inneih hi engtihna nge? Nikhua a lo reiin inlarna apiang a thlawn leh mai thin in tih hi. Chuvangin Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni. Ni chu a hnai tawh a, inlarna thlen dikna tur chu ka sawi anga, ka thusawi chu hlen nghal a ni anga, Khek a ni lo vang. Inlarna hmuh te chu nakin a mi tur an ni si a, a sawi lawk te pawh hlat taka mi tur a ni an ti a ni. Chuvangin an hnenah chuan Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, Ka thu engmah hi khek a ni lo vang a, ka thusawi apiang chu hlenin a awm zel zawk ang tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni tiin hrilh rawh a ti a. Ezekiel-a bung 12, chang 21 atanga 25, 27, 28. A bul atanga tawp thleng hmutua chuan chhuan zawng zawng chu hmu tlang vekin an beidawnna chu hre lawkin huaisenna leh beiseina thu te a pek an rin avangin nghaktute chu an hlim em em a. Dawhthei taka nghak hram tur leh Pathian thua an rinna vuan nghet tlat turin Chung Pathian thuchangte chuan fuih lo sela chuan chu fiahna hun harsa takah chuan an rinna chu a thlawn ngei ang. Mathaia bung 25 nula thianghlim sawm teh khin thu pawhin Adventist hote thil tawh chu a lo entir bawk a. Mathaia bung 24 ah chuan a lo kal lehna leh khawvel tawpna chungchanga chhinchhiahna a zirtirten an zawhna chu chhangin. He khawvel leh kohhran chanchin a lo kal hmasak atanga a lo kal lehna thleng tur pawimawh ber te, Jerusalem tihchhiatna te, milem bia te leh Pope tih duhdahna hnuaia kohhran buaina nasa tak te, ni leh thla thim te, arsi tlak tur te chu Kristian a kawhhmuh a. Hemi hnuah a lalrama a lo kal lehna tur chu sawiin, a lo kal lehna thlirtu mi chi hnihte awm dan tur chanchin chu tehkhin thuin a sawi a. Chumi hunah chuan vanram chu nula thianghlim sawm an khawn var te kenga mo neitu hmuak tura chhuak te nen chuan tehkhin a ni tawh ang, tiin Mathaia bung 25 chu tan a ni a. Hetah hian bung 24 tawp lama tarlan ang bawkin ni hnuhnung bera kohhran chu tihlan a ni a. He tehkhin thuah hian an thil tih dan chu khawchhak hote inneih dan phung anga entir a ni. Chumi hunah chuan vanram chu nula thianghlim sawm an khawn var keng a, mo neitu hmuak tura chhuak te nen chuan tehkhin a ni tawh ang. An zinga panga te chu an a a, panga an fing a. A a te chuan an khawn var te an kenin a tui an keng tel si lo va. A fing te erawh chuan an khawn var te an keng a, a fing te chuan a tui an keng tel bawk a. Tin mo neitu chu a lo kal har avangin an zain an mu thlu a, an lo muhil ta a. Tin zanlai takah chuan, Ngaite u mo neitu chu a lo kal e, a hmuak turin lo chhuak ru khai tiin au thawm a lo awm ta a. Krista lo kalna vantirhko pakhatna thuchaina puan chu mo neitu lo kalin a entir chu a ni tih hriat a ni a. A lo kal leh thuaina tur thu puan darhna hnuaia siamthatna darh zau tak chuan Nula thianghlim kal chhuahna chu a entir a. He tehkhin thuah hian Mathaia bung 24 thu angin pawl hnihte chu tarlan an ni a. An zain an khawnvar Bible chu an keng theuh va. A engah chuan mo neitu hmuak turin an kal chhuak theuh va. Mahse a ate chuan an khawnvar te an kenin a tui an keng tel si lo va. A fingte chuan an khawnvar te leh a tuite an keng a. A hnuhnung pawl chuan Pathian zahngaihna ti thar leh tu, ti engtu thlarau thianghlim thil tih theihna, an ke atana khawnvar leh an kawng atana eng chu an chang a. Pathian ṭihna neiin thutak hre turin Pathian thu an zir a, an thinlung leh nun thianghlim nan ṭhahnem ngai takin an zawng a. Heng hote hian Pathian leh a thu a rinna, Beidawnna leh khawtlaina te pawhin a hneh theih loh mahnia dai hriat an nei a. A dangte chuan an khawnvar te an keng a, a tui te an keng tel lo va. Phur thutna vangin an chhuak ve a. Thuchah khun tak chuan an hlauhna te a chawk tho va. Mahse an unaute rinna an innghat a, zauthauna mawi hnai ve si, eng chuai tak si-ah Thutak hriatna zik tluak lo leh thinlunga zahngaihna hnathawk dik tak ni si lovah chuan an lawm tawk ve ngawt a. Chungte chu beiseina khata lawmman chan thuai beiseiin Lalpa tawh tumin an chhuak a, mahse khawtlaina leh beidawnna atan an inbuatsaih lo. Hrehawm a lo thlenin an rinna a lo chau va, an eng a lo chuai ta thin a ni. Mo neitu chu a lo kal har avangin an zain an muthlu a. An lo muhil ta a. Mo neitu lo kal harna chuan Lalpa an lo beisei hun liam ta beidawnna leh khawtlaina nia lang chu a entir a. He mumal lohna hunah hian mi pawnlangte leh rilru bulbal nei lote chu an lo khur tanin an inthlah dul nghal pang mai a. Mahse Bible-a an rinna rem chhotute chuan beidawnna tui phone-in a len boh theih loh lungpuiah chuan an ke an nghat a. An zain an mu thlu a, an lo muhil ta a. Pawl khat chuan an rinna thlahthlamin an phatsan a, pawl dang erawh chuan eng fiah zawk pek an nih leh thlengin dawhthei takin an nghak thung a. Fiahna zanah chuan chung a hnuhnung pawl ho chuan eng emaw chen chu an thahnem ngeihna leh an inhlanna pawh a hlauh zovin a lang a. Rilru bulbal nei lote leh pawnlangte chu an unaute rinnaah an innghat reng thei ta lo. Mi tinreng chu anmahnia ding tur an ni si a. Hetih hun lai vel hian rinna a kal dik lohna chu a lo lang tan a, thenkhat thahnem ngai taka thuchah ring inti si. Pathian thu chu hruaitu dik lo thei lo va pawm si lo. Thlarau hruainia inngai si te chuan anmahnia a lan dan te, an hmuh dan te leh an suangtuah dan te chu an inthunun tir a. Mi thenkhat an ngaihdan bang bo tak si. Mahse a dik ber a ngaia midangte pawhin pawmpui ve tura ngai tlat mai an awm a. Rinna kawng dik lova an ngaihdan leh thil tihte chu Adventist pawl bulpuiin a pawmpui lova. Chuti chung chuan thutak hnathawh chu dem a la tum cheuh va. Setanan hemi hmang hian Pathian hnathawh chu dal leh tihchhiat a tum ran a. A lo kal lehna thuchah chuan nasa takin mipuite chu a chawk phur a, misual sang tam tak an piang thar a. Khawtlaina hunah pawh mi rinawmte chu thutak puang turin an inpe zel a. Sualna lal fapa chuan a khua leh tuite a chan zel a, Pathian hnathawh sawichhiat nan rinna awm inti thenkhatte chu a hlei luak zawnga che tura nawr dan a dap a. Tichuan, a tana thawktute chu Chung ho dik lohna tinreng te, tlin lohna tinreng te, thil tih duhawm lo tinreng te man sak zung zung tur leh a enna nasa ber bak chhama tilangin Adventist ho te leh an rinna chu ngeiawma lantir tur leh tar chhuak turin an inring reng a. Chutianga mipui tam zawk lo kal lehna rinna hna thawk tura kohkhawm laia a thil tih theihna in an rilrua thunun theih si te chu an tam pauh leh Ringtu pawl puma aiawhtute chungah remchanna nasa zawk a nei thei dawn a ni. Setana chu kan unaute hektu a ni a, Lalpa mite dik lohna leh tlin lohna te tlangzarh a nih laia an thil tha tihte sawi chhuah lova liam tir tura mite chawk phurtu chu a thlarau chu a ni. Thlarau chhandamna atana Pathianin hna a thawhnaah te hian a lo phur ve em em zel a ni. Pathian fate Lalpa hma inlan tura an lo kalin Setana pawh an zingah a tel ve zel a, harhtharna lo thlenna tawh phawtah chuan thinlunga thianghlim lote leh rilru awn lam neite rawn hruai lut turin a inring reng a. Hengte hian thutak thenkhat an pawm a, ringtute zinga an lo tel chuan anmahni hmangin mi fimkhur lote bum turin ngeihruatna thilte a rawn zep lut thin a ni. Pathian mite zinga a awm mai vang leh Lalpa biakna inah leh Lalpa dawhkanah te meuh pawh a awm avang maiin tumahin Kristian dik a ni tih fiahna a awm chuang lo. Chungah chuan hunpui thu berah te pawh a hna thawka hman theih te hmangin Setana chu a tel chawt thin a ni. Van khawpui pana Pathian mite an zinnaah hian Sualna Lalpa chuan ram zung hmette chauh pawh hi chan tumin a bei reng a. Kohhran chanchin zawng zawngah hian siam then engmah hi dodalna nasa tak tawk lovin thawh a ni ngai lo. Chutiang tak chuan Paula hunah a awm tawh a, Kohhran a phunna apiangah rinna pawm anga inchal a, kalsualna rawn la lut zawk hlauh si te an awm zel a. Chungte chu pawm an nih chuan thutak hmangaihna an dip ral zel zawk ang. Luthera pawhin mi kal sual hote anmahni kal tlangin Pathianin thu a sawi thin nia inngaite leh an suangtuahna leh ngaihdante chu Pathian thu hriattirna chung lama dahtute lakah chi aina leh mangana nasa tak a tuar tawh a. Mi tam tak rinna leh dai hriat nei lote, mahse mahni induhtawkna nasa tak nei si te, Thil thar thenkhatte hriat leh hril chak te chu zirtirtu tharte tihderna bumin an awm a. Luthera hnena Pathianin sa tura tirh chu pawt thiat turin an hnathawhah chuan Setana hna thawktute chu an zawm a. Wesley-a hote leh midangte an thiltih leh an rinna khawvel malsawmsaktute chuan an rahbi tinah Setana bumna do letin thahnem ngai hleihluak tak awn lam nei tlat leh Tih thianghlim loh te chu kawng tinrengin hleihluak takin a chet tir a ni. Rindan dik lova hruaitute chu William Miller-a chuan a dim dawih lo. Luther-a angin thlarau zawng zawng chu Pathian thu infiah zel tur a ni tih a puang a. William Miller-a chuan, Tunlai hian mi thenkhat chungah ramhuai nasa takin thu a nei a, eng ang thlarau nge nih engtin nge kan hriat tak ang le? Bible chuan a chhang a, An rah in hre mai ang. Khawvelah hian thlarau tam tak an lo chhuak tawh a, tin thlarau te chu fiah tura tih kan ni a. Harhfim tak leh fel tak leh Pathian ngaihsak zawnga min nun tir lo tu, tunlai khawvela thlarau te hi Krista thlarau an ni lo. He hnathawh tha lo takah hian Satan an tih ve tur a ngah hle a ni tih ka ring tlat a ni. Kan zinga tam tak tih thianghlim vek nih beisei te chuan mihringte thurochhia an zawm a ni. A lan dan maiah chuan chutiang beiseina siam lotu dangte chu thutak hre lo ang an ni. Thlarau dik lo chuan thutak atangin min hruai peng ang a, Pathian thlarau chuan thutakah min hruai lut thung ang. Mahse, mi chu dik lohna awm siin thutak neiah a inngai a ni maithei e. Engtin nge niang le? Thu leh thlarau chu an inrem tiin kan chhang a ni. Mi chu Pathian thu hmanga amah a inenfiah a, thu tinreng nena an inrem thlap chuan chumi hnuah chuan thutak neiah a inngai chauh tur a ni. Mahse amah hruaitu thlarau leh Pathian dan leh lehkhabu chu an inrem loh chuan fimkhur takin kal sela, chuti lo chuan ramhuai thangah a awk hlauh dah ang e. Kristian rama riva zawng zawng ai mahin mitui pawrel teuh leh biang huh hnep chung leh hnukulh teuh chunga thusawi te atangin chhung lam nungchang thatna chiang zawk hi kan hmu fo a ni, a ti a. Siam thatna hun lai te chuan thutak hmelma ten Kalsualna thil dik lo zawng zawng te chu chumi doa thahnem ngai tawpa thawktu te thil tia an puh tlat a. Chutiang chiah chuan a lo kal lehna thuchah puanna hnathawh dodaltu te chuan an ti tawh bawk a. Mi hleihluak te leh kalsual te aiawh dik lo an nihna leh an tih dik lo te sawi uar si lovin thutak anna chhe te pawh nei lo chanchin te chu an theh darh a. Chung mite chu pawng duh lohna leh huatna in a tur tlat a. Krista chu kawngkhar bulah a awm tawh tih thuchah chuan an thlamuanna chawk buai a, a dik mai hlau siin a nih rih loh an ring bawk si. Hei hi Adventist leh an rinna do nana an thuruk chu a ni. Paula leh Luthera te hunah pawh kalsualte leh bumtute an lo awm tawh thin a. Mahse an hnathawh sawisel leh demna tling a ni lo angin Adventist ho zinga mahni duhdan kaltlang tir tum kal sual te an awm ve avang maiin a lo kal lehna puanna hnathawh chu Pathian hna a ni lo kan tihna tur chhan a awm lo. Pathian mite muhil chu lo harin sual simna leh siam thatna hna chu thahnem ngai takin thawk sela, Pathian thutak chu Isua hnena mi a ni tih chhui sela, an pumin Pathianah inhlan thianghlim sela, Setana chu a la harh vangin a tuan a la tha reng tih an hei lo vang. Bum theihna dan chi tin rengin a thil tih theihna chu lantirin a hnuaia vantirhkoh tlute tanpuina a zawng zel dawn a ni. Isua lo kal lehna tur chanchin puan chhuahna kha kalsualna leh inthendarhna siamtu a ni lo. Adventist hote chu an awm dan dik tak chungchanga rinhlelhna leh chi aina dinhmuna an din lai sangkhat zariat 44 nipui laiin Heng te hi a lo lang a, Vantirhkoh pakhatna thuchah leh zanlai au thawm puanna chuan kalsualna leh ngaihdan in an lohna chu dal nghal mai a awn a. Heng thil tih khun taka tel ve te hi an inrem a, inhmangaih tawnna leh hmuhthuai an beisei Isua hmangaihna in an thinlung a luah khat a. Rinna hmun khat, beiseina lawmawm hmun khat chuan mihring huhangin a khuahkhirh phak lovah a hlangkai hlawm a. Tin, Setana beihna atan phaw a nih an lantir a. Mo neitu chu a lo kal har avangin an zain an mu thlu a, an lo muhil ta a. Zanlai takah chuan, Ngaite u mo neitu chu a lo kal e, a hmuak turin lo chhuak rawh u khai tiin au thawm a lo awm ta a. Chung nula thianghlim ho te chu an zain an tho vek a, an khawnvar te chu an buatsaih a. Mathaia bung 25 chang nga tang chang sarih. Ni sanghnih 300 tawp hun tur nia an rin hmasak hun 1944 nipui lai leh an hun ruat nawn chumi kum vek favang inkarah chuan Pathian lehkhathu ang ngeiin Ngaite u mo neitu chu a lo kal e tiin thuchah chuan puang zel a. He pawl hnathawhna a hruaitu chu Jerusalem sa tha leh tura Artaxerxes thupek an hmuh chhuahna ni sanghnih 300 intanna BC 457 kum tir lam ni lovin favang lam an lo rin hmasak chu a ni. BC 457 favang atanga chhutin ni sanghnih 300 chu AD 1144 favangah a tawp a ni. Biakbuk thenfaina lo awm turin a entir thuthlung hlui huna Inthawina te chungchang sawina te chuan favang hun chu a kawk bawk a ni. Hlimthla rawngbawlna in Krista lo kal hmasakna awm dan a lo entir chu chhut a nih chuan a lo thleng famkim tawh a ni tih chiang taka tarlan a ni a. Kalhlen kuta beram no an talh chuan Krista thihna a entir a, Paula'n kan kalhlen kutna tur chuan talh tawh si a. Krista ngei chu a ti. Korin lehkhathawn pakhatna bung nga chang sarih. Buh thar hmasa phal kalhlen kuta Lalpa hma a then chuan Krista thawhlehna a entir bawk a ni. Paula chuan Lalpa thawhlehna thu leh a mi zawng zawngte thusawiin Krista chu thawh hmahruaitu a ni a, chumi hnua a lo kal lehnaah Krista ta te chu a ti. Korin lehkhathawn pakhatna bung 15 chang 23. Buhseng tak tak hmaa buhmin hmasa ber phal then a nih angin Krista chu nakin hnu thawh lehna a thi thei lova, Pathian buhzema la sengkhawm tur tlansate hmahruaitu a ni a. Heng entirna te hi thil lo thleng satliah ang mai ni lovin a hunah ngei an lo famkim a. Judate thla khatna ni 14 ah kum 150 chhung zet an lo neih thin chumi ni takah chuan Kalhlen kut beram no an talh a, Krista pawhin amah chu Pathian beram no, khawvel sual kalpuitu anga a thihna hriat chhuah tir tura ruahman ruai chu a zirtirte rualin a ei ve a. Chumi zan vekah chuan kheng beta tihlum turin misualten an hruai a. Buhphal thenin a entir kan Lalpa chu ni thum niin kaihthawhin a awm a. Muhilte thawh hmahruaitu a lo ni a. Korin lehkhathawn pakhatna bung 15 chang 20. Mi fel kaihthawh zawng zawng te entir nan tlawmlai taksa hi ama taksa ropui anga awm turin a siam tha leh ang. Philippi bungthum chang 21. Chutiang bawkin Krista lo kal lehna lam kawktu entirna te chu hlimthla rawngbawlna a hun ruatah chuan hlen tur an ni a. Mosia tih danah chuan biakbuk thenfaina emaw Tlanna ni ropui chu Judate thla sarihna ni sawm niin a lo awm a, Leviticus bung 16 chang 24 atanga 34. Puithiam Lalber chu Israel zawng zawngte tan tlanna siam zovin, an sualte chu biakbuk atanga tibovin a lo chhuak leh a. Mipuite chu mal a sawm a, tichuan kan Puithiam Lalber ropui tak chu sualna leh misualte tihboralna a lei tithianghlim tur leh Amah lo nghaktute chu thih theih lohna malsawmna pe tura lo lang leh turin beisei a ni. Thla sarihna ni sawmna, tlanna ni ropui tak biakbuk themfaina ni 1944 October ni 22 chu Lalpa lo kalna tura ngaih a ni a, ni 23 chu favanga tawp tur a ni tih fiahna tih lan tawh nen hei hi a inrem a. Mathaia bung 25 a tehkhin thuah chuan Mo neitu nghah hun leh mutthlukna hun chu a lo kalna in a rawn zui a. Hei hi hrilhlawkna atang leh entirna te atanga sawi lan tak te nena inrem an ni ve ve a. An thutakna a rinna chak tak chu an chhawm zel a, zanlai au thawm chu ringtu sang tam takin an puang ta a. Tuipui phone ang maiin chu hnathawh chuan ram hi a tuam a, khawpui atangin khawpui dangah Thingtlang khua atangin thingtlang khuaah nghaktu Pathian mite chu an za a kaihharh an nih vek thlengin ram hmun hlat takah te chuan an kal zel a. Zing ni chhuakin vur khal a titui ral ang maiin he thutak puanna hian kalsualna chu a chim ral a. An rinhlelhna leh chi aina chu tihkian a ni tih ringtute chuan an hmu a. Beiseina leh huaisenna chuan an thinlung a tinung thar leh a. Pathian thu leh thlarauin mi a thunun theihna hnathawh tel lova mihring hleihluak hote zau thauna tih lan thin atangin hna chu a fihlim daih a ni. Chung thuhnuai rawlhna leh Lalpa hnena kir leh huna hmanlai Israelte zinga Lalpa bawihte hnen ata zilhauna thuchah pawmtute nungchang nen a inang a ni. Hun tinrenga Pathian hnathawh zia leh nihna bik lantirna a pu a. Hlim ruih bung bungna ni vak lovin Chik taka thinlung endikna te, sual puanna leh khawvel kalsanna a awm a. Lalpa tawk tura inbuatsaihna chu thlarau tih hrehawmna a ni. Chutah chuan beidawng lova tawngtaina leh khek nei lova Pathiana inhlan thianghlimna a awm a. Chung hna chungchang sawiin Miller-a chuan, Van zawng zawng leh lei chu lawmna sawi hleih thei lo leh ropuina khata An hlimzia hun atana khekin an hlimna chu nasa taka lantir a la ni lo va, vana au atan an khek avangin au pawh an au hek lo. Zai mite lah an reh thuap a, vantirhkohte zai, van ata zai pawl zawm hun atan an inkhek a ni. Ngaihdan han inkhak vel lah a awm hek lo. Mi zawng zawng chu Pathian hmaah thinlung leh rilru hmun khatin an awm vek si a. Chu thil tihchhimtu dang pakhat chuan hetiangin a sawi a, Chu chuan thinlung enfiahna thuk ber leh rilru inngaihtlawmna chu hmun tinah a awm tir a, he khawvel thil hmangaihna ban tir a, inhnial buaina leh huatna ti reh a, thil dik lo tih te an puang a. Pathian hmai inchhirin leh simin lungchhe taka a hnena ngaihdamna leh pawmpui tura dilna a thlen tir a, mahni inphahhniamna leh rilruah inngaihtlawmna tun hma la neih ngai reng reng loh chu a neih tir a. Lalpa thupekin Zawlnei Joela'n Pathian ni ropui tak a lo hnaih hun chuan puan ni lovin thinlung thlerin chawngheia tapa lungchhia a Lalpa hnen lam hawi leh hun thlen tir a nih tur a sawi a, Joela bunghnih chang 12. Pathianin Zawlnei Zakaria hmanga a lo sawi tawh angin khawngaihna leh dilna thlarau chu a mite chungah leih a ni ang a, An chhunna chu an la en ang a, ramah hian sunna nasa tak a awm ang a, Lalpa nghaktute chuan a hmaah an nunna an ti hrehawm ang, Zakaria bung 12 chang sawm. Zirtirte hun hma lama sakhaw lam hmalakna ropui zawng zawng zingah mihringte famkim lohna leh Setana bumna te lakah 1944 favang lai aiin tumah hi an la zalen ngai lo. Kum tam tak a ral hnu tunah pawh hian Chu hmalakna a tel ve te leh thutak dinna hmuna ding nghet zawng zawng te chuan chu hna ropui hnu hma thianghlim chu an la chang reng a, Pathian atanga chhuak a ni tih an la hriatpui reng a ni. Mo neitu chu a lo kal e, a hmuak turin lo chhuak ru khai tia au thawmah chuan nghaktute chu an tho va, an khawnvar te chu an ti alh a. Tun hma zawnga an la hriat ngai loh Pathian thu chu tui takin an zir ta a. Beidawngte chu tihar a, thuchah pawm tura buatsaih hlawm turin van atangin van tirhkohte chu tirh an ni a. Hna chu mihringte finna leh thiamna a innghat lovin Pathian thil tih theihna a innghat zawk a. Kohna chang hmasa bertute chu mi thil ti theite ni lovin mi inngaitlawmte leh inpe zote an ni. Lo nei miten an buhbal ding laite an kalsan a, khawl lam thiam miten an hmanruate kalsanin mittui tla chung leh hlim takin zilh lawkna thu chu puang darh turin an chhuak a. Tun hma lama hna kaihruai thintute chu he harhna tel hnuhnung ber te an ni ta zawk a, Kohhran ten a tlangpuiin he thuchah hi an hnar a, chung zinga lo dawngtu tam tak te chu chuta tang chuan an inlam let leh a. Pathian kaihhruaiin he thu puan chhuahna hian vantirhkoh pahnihna thuchah nena tang dunin chu hna chu a ti chak sauh va, Pathian thu a finfiahna chu a chiangin a fiahna chungin Ngaite u mo neitu chu a lo kal e tih thuchah chu inhnialna a ni vak lo. Thlarau chet tir tura turtu thil tih theihna nen chutah chuan an kal kawp a, rinhlelhna a awm lo va, zawh tur a awm hek lo. Krista chu ropui taka Jerusalema a luh tum khan kut hmang turin mipuite chu kil tin atangin an lo fuan khawm a. Olive tlanga an pun khawm a, Isua rawn kalpuitu mipui an zawm ve khan Chumi darkara thlarau thawk khumna chu changin, Lalpa hminga lo kal chu a eng a thawl e tiin an aupui a ni a, Mathaia bung 21 changkua. Chutiang chiah chuan Adventist ho intawhkhawmna a ringlo mite lo awm ve te, thenkhat dil chhutna vang te, thenkhat nuihsawh zawnga lo thlirtute vang te chuan thuchah thlawptu thil tih theihna in mi a hneh theihna ngai teh u mo neitu chu a lo kal e tih chu an hria a. Chutih lai chuan lawmman hmuh thuai beiseina rinna tawngtai chhanna rawn thlentu rinna chu a awm a. Lei tui hal tak chunga ruah sur ang maiin zahngeihna thlarau chu thahnem ngai taka zawngtute chungah a lo thleng a. Hmaichhana an chhandamtu hmuh thuai beiseitute chuan hlimna thuk tak sawi hleih theih loh an nei a. Ringtu mi rinawmte hnenah a malsawmna chu nasa taka pek a nih chuan Thlarau thianghlim tihnem theihna leh thunun theih thil tih theihna chuan thinlung chu a ti tui a. Thuchah dawngtute chu an Lalpa tawh an beisei hunah chuan fimkhur tak leh urhsun takin an lo kal chho va, Pathianin a pawm hlawm a ni tih hriatfiahna neih chu tuk tina an tih tur hmasa ber niin an ngai a ni. Thinlung hmun khatin an lo awm a, an tawngtai hovin an indil sak tawn a. Pathian be turin hmun fian rialah te chuan inhmukhawmin an dilna aw te chu lo leh ram pilril atang te chuan van lamah a chho va. Chhandamtu pawmpuina hriat chianna chu an nitin ei tur aiin a pawimawh zawk a. Tin, chhumin an rilru a tih thim chuan tih kian a nih hma loh chuan an chawl lo va, zahngaihna in ngaihdamna an chang tih an hriat chuan an nunna in a hmangaih a chu hmuh an chak a. Mahse beidawnna tuar leh tura ruat an ni a, an beiseina hun a liam a, an chhandamtu chu a lo la lang si lo. Rinna nghet takin a lo kal lehna an lo thlir reng a, tunah erawh chuan chhandamtu thlana Mari a lo kal a, thlan ruak a rawn hmuh a, tap chungin, Ka Lalpa an kal bopui a, amah an dahna ka hre si lo a tih lai ang mai kha niin an inhre ta a, Johana bung 20 chang 13. Hun engemaw ti chhung chu thuchah chu a dik mai palh ang tih an hlauhthawnna chu ringhleltute chu a khap bet a. Chumi hun a liam hnu pawhin hei hi a lo lang nghal mai lo. A tirah chuan beidawng hote chu an hnehchhiah ngam rih mai lo va. Mahse Pathian thinur lantir nan hmuh tak lo vangin an hlauhna a lo reh a, an demin an hmusit zui leh ta a. Lalpa lo kal lehna ring inti pawl lianpui chuan an rinna chu an phatsan a, inring tawk tak thenkhat chu khawvel tlansan ni anga inhria a an chapona ah chuan nasa taka hliam an ni a. Zona ang khan Pathian lakah an phun nawi a, nun aiin thih an thlang ta hial a, Pathian thu atang ni lo midangte ngaihdan atanga an rinna nghattute chu tunah an thlirna dan thlak thleng turin an inpeih reng a, nuihsantute chuan mi chak lote leh dawizepte chu an lamah an la a. Hengte hi thukhat vuahin hlauhna emaw beisei tur emaw awm theih loh vangin an sawi a, hun chu a liam a, Lalpa chu a lo la kal si lo va, khawvel lah chu a pangngai rengin kum sang tam a la awm mai thei si a. Ringtu thahnem ngai leh rinawmte chuan Krista vanga engkim chanin tun hma aia nasain a awmpuina an chang a. An rin ang bawkin zilhna hnuhnung ber chu khawvel hnenah an puang a, an zirtirtu thianghlim leh vana vantirhkote hnena lak chhoh thuai an inbeisei avangin thuchah dawng ve lote lakah an inthiar fihlim a, Lalpa Isu lo kal thuai rawh tiin nghakhlel em emin an tawngtai a. Mahse a lo kal rih si lo. Tunah hian damchhung khawsak ngaihtuahna leh buaina phur rit tak phurh leh nuihsan ching khawvel nuihzat burna leh demna tuar chhuah chu rinna leh dawhtheihna kawnga harsatna rapthlak tak chu a ni. He beidawnna hi chu Krista lo kal vawikhatna a zirtirten an tem tak ang em chuan a nasa lo. Isua chu ropui taka Jerusalem-a a luh lai khan, amah zuitute chuan Davida thut phah a thu a anmahni hnehchhiahtute lakah Israelte chu chhanchhuak mai turin an beisei a. Beiseina nasa tak leh hlim taka thlir lawkna nen an lalber chawimawina kawngah chuan an in el hlawm a. Mi tam takin an puante chu a kalna turah phahin tumkau buk tak te an phah bawk a. An hlim tha tho chuan Davida fapa hnenah Hosana tiin an au a. He hlim au thawm hian Farisai te ti thin ur a, anni chuan Isua chu a zirtirte zilhhau tura an tih khan ani chuan heng hote hi an ngawih reng chuan lungte hi an lo au chhuak mai ang tiin a chhang a, Luka bung 19 chang 40. Hrilhlawkna chu thleng famkim ngei tur a ni a. Pathian thil tum chu zirtirten an hlen mek a, mahse beidawnna nasa tak chu hmabak tir an ni a. Mahse ni rei lo teah lungngai taka chhandamtu thihna leh thlana an zalh te chu an hriatpui a, an lo beiseina pawh chu an hre chang tawh lo va, Isua thih rualin an beiseina chu a bo zo ta. An Lalpa chu ropui taka thlan atanga thawh leh hma loh chuan Krista chuan Chung chu tuarin mithi zinga ta tho leh tur a ni reng a ni tih hrilh lawkna chu an hre thei mai lo a ni. Tirhkote bung 70 chang thum kum zanga liam ta ah khan Lalpan Zawlnei Zakaria hmangin a lo puang tawh a, Aw Zion fanu, nasa takin hlim rawh, Aw Jerusalem fanu, au chhuak rawh. Ngai teh, i lal chu i hnenah a lo kal e, mi fel a ni a, hnehtu a ni. Inngaitlawm takin sabengtung chungah a chuang a, sabengtung no chung ngeiah tiin Zakaria bungkua changkua rorelnaah leh thihnaah Krista chu a kal dawn tih zirtirten hre ngat sela chuan he hrilhlawkna hi an tifamkim thei hauh lovang le. Chutiang bawkin Miller-a leh a ṭhuihhruaite chuan hrilhlawkna chu tifamkimin khawvel hnena puan tur thuchah Pathian thuin a lo hrilhlawk chu an puang a, mahse an beidawnna thlentu tur hrilhlawkna chu hmu chiang thei ni sela an puang thei ṭhak lo vang. Lalpa lo kal hmaa hnam zawng zawng te hnena puan tur thuchah dang chu pek an ni ang. Vantirhkoh pakhatna leh pahnihna thuchah te chu a hun takah puan a ni a, An hlen chhuah tura Pathian ruat chu an hlen a. Hun a lo ral a, Krista chu a lo lan tak loh chuan Adventist kalphung chu a za a bansan a nih ringin khawvelin a thlir reng a. Mahse thlemna nasa tak karah mi tam takin an rinna an phatsan laiin a thente chu ding nghet tlat an awm a. A lo kal beiseina hmalakna rah chhuah Inngaihtlawmna leh thinlung enfiahna, khawvel bansanna leh nun siam thar lehna, chu hna rawn thlawptu chuan chu chu Pathian atanga chhuak a nih a hriat tir a. Isua lo kal lehna thupuan darhnaah chuan Thlarau Thianghlimin a hriatpui tih an hnial ngam lo va, tin, hrilhlawkna hun thu an chhutna thil dik lo chu an hmu chhuak thei lo va. Anmahni dodaltute zinga tlang tla ber te pawhin hrilhlawkna hrilhfiah dan kawng hmang chu an hnial thla thei lo va. Thahnem ngaia tawngtaina leh Bible zirna atanga hnathawh dinhmun an lo thlen tawh chin leh Pathian thlarauva thinlung tih en tawh te leh chumi thil tih theihna nunga thinlung an lo chhem al tawh chu Bible atanga fiahna tel lo chuan an hnawl mai ngam si lo va. Sawiselna nasa ber leh Sakhaw zirtirtu langsar te leh khawvel thila mifing ten an dodalna nasa ber dinhmun te, zirna leh thusawi thiamna inkawpa ding nghet te leh mi zahawm te leh mi hnuai hnung ten ang khat renga an nuihsawhna leh deuna chu an rem tihpui lo. Thil lo thleng tur an beisei chu a thlawn a ni tih chu a dik e. Mahse, hei meuh pawh hian Pathian thua an rinna chu a sawi nghing zo lo. Ninevi khawpui chu ni 40 chhunga tih boral tur a nih thu Ninevi tual laiah Jonan a puan khan Ninevi mipui hote inngaihtlawmna chu Lalpan pawmin an tana khawngaihna hun chu a ti sei a. Chu bakah Jona thuchah chu Lalpa hnena mi a ni a, Ninevi khawpui chu a duh dan ngei a enfiah a ni a. Rorelna chungchanga zilhna thu chu Chutiang bawka puang turin Lalpan a hruai hlawm a ni tih chu Adventist ten an ring a. Hei hian a hria apiangte thinlung a fiahin Lalpa lo lang se tia an duhna rilru a chawk tho va. A nih loh vek leh huatna lang thei lian deuh emaw, te deuh emaw a ti chhuak a, mahse a lo kalna tur chu Pathian chauhin a hria a. An thinlung enfiah te chuan Lalpa chu lo kal ta mai sela, Khawi lamah nge an tel ang a? Ngai teh u, hei hi kan Pathian chu a ni a, ani hi kan nghak reng a, tichuan min chhan dam ang tia hlim taka aute zingah nge an tel ang a? Lal thut phah a thu a leh Beram no thinurna laka phen turin lungpui te leh tlang te chu anmahni delh turin an au dawn tih ramri kham a awm a. Kan rin ang ngeiin Pathianin chutiang chuan a mite chu a fiah thin a, an rinna fiah a, Harsatna hunah an tim mai dawn nge tih enin an awmna awm dinhmuna hlan kai tlak a hmuh an nih theih nan he khawvel hi an thlah a, Pathian a rin ngamna neia an innghah nan fiahin an awm a. Hun liam tan thil tawhah Pathianin a hruai zel a ni tih la ring fan ho thinlung te chu William Miller-a thuah te hian sawi chhuah a ni a. Hmana hriatchianna ka neih ang kha neiin la dam zel ni ta ila. Pathian leh mihring laka rilru dik tak pu chungin ka ti ang bawk khan ka ti leh ang. Mihringte thisen lakah ka puan te ka suk fai tawh ka beisei a, ka theih chen chu thiam loh chantirna a khawlohna zawng zawng ata ka intifihlim tih ka hria. Vawi hnih lai tih beidawn ka ni tawh nain tunah pawh hian peihthlak emaw tih lunghnur emaw ka la ni lo. Krista lo kal leh ka beiseina chu a la nasa reng a ni. Fim taka kum engemaw zat ka ngaihtuah hnua ka tih te hi ka tih tur pawimawh tak tih ngei tur chu a ni tih ka hria. Ka tih dik loh pawhin ka mihring puite hmangaihna vang a ni a, Pathian a tih tur ka neih vang a ni. Thil pakhat ka hria, ka rinna chauh lo chu thu engmah ka hril lo. Pathianin min awmpui a, A thil tih theihna in a thawk a, rah tha tak a chhuah a ni. Mi zawng zawng a lan danah hun thu zirna hmangin mi sing tam tak te chu Pathian thu zir tura buatsaih an ni a. Chumi hmang chuan rinna leh Krista thisen theh zarah Pathian nen inremin an awm leh a. Mi chapo nui ka ngaihsak ngai lo va, khawvelin hmai a thuarin ka tim ngai hek lo. Tunah hian an duhsakna ka hlawh lo vang a, an huatna chawk tho turin tih tur hma bak tiin ka kal hek lo vang. An kutah ka nunna ka vawn tir lo vang a, a enkawlna duhawm taka Pathianin thu a pek chuan ka nunna hlauh palh mai hlauh thuah ka tim lo vang tih ka beisei. Pathianin a mite chu a theihnghilh lo. An eng dawnte thlau thla thawt thawt lo te leh a lo kal lehna atana hnathawh bansan mai lo te chu a thlarauvin a la awmpui reng a ni. Hebrai mite hnena lehkha thawnah chuan hemi hun harsa taka fiah a awm te leh nghaktute fuihna thu a chuang a. Chutichuan, inrinna lawmman nasa tak neih chu peih bo suh u. Pathian duhzawng in tih hnuin thutiam chu in hmuh theih nan chhelna in ngai asin. Rei lo te a chinah lo kal tura chu a lo kal dawn si a, rei a rial tawh lo vang. Nimahsela ka mi fel chu rinna in a nung ang, a hnung tawlh erawh chuan ka rilruin amah ah chuan lawmna reng a nei lo vang. Nimahsela keini zawng boral tura hnung tawlh pawl a mi kan ni lo va, nunna humhim tura rinna nei pawl a mi kan ni zawk tiin Hebrai bung sawm chang 35 atanga 39. He zilhna hi ni hnuhnunga Kohhrante hnena pek a ni tih Lalpa lo kal lehna hnaihzia tilangtu thu. Rei lo te a chinah lo kal tura chu a lo kal anga rei a rial tawh lovang tihah hian a lang chiang a ni. Lalpa chu muang anga langa khawtlai tur angin chiang taka sawi a ni a. Heta zirtirna tih lan hi hetih hun laia Adventist te thil tawhah dah rem bik a ni a. Heta sawi lan mipuite hi rinna lawng keh siam hlauhthawn awm dinhmunah an awm a, Pathian thlarau leh a thu a hruaina chu zuiin a duh zawng an ti a, mahse a hnathawh chu an thil tawh hmasakah chuan an hrefiah thei lo va. An hma kawng pawh an hmu thei hek lo va, Pathianin a hruai tak zet hlawm emaw tih ringhlel tura thlemin an awm a. Hetih hun lai hian mi fel chu rinna in a nung ang tih chu hman a rem hle a. Zanlai au thawm eng fiah tak chuan an kawng chu a rawn chhun en chuan hrilh lawkna thu char chu phelh a ni a. Rang taka chhinchhiahna lo thleng famkim chuan Krista lo kalna a hnai tih a lantir a, mita hmuh ang ngeiin an lo thleng a. Mahse, beidawnna vangin an kai kun a, Pathian leh a thuah chauh rinna in an ding thei a ni. Nuihsan hmang khawvel chuan bumin in awm a ni. Inrinna chu bansan ula, he thuchah hmalakna hi Setana hnathawh a ni ti rawh u an ti a. Mahse, Pathian thu chuan Mi tu pawh hnung tawlh chuan ka rilruin amah a lawmna reng a nei lovang, a ti a. Tuna an rinna bansan leh thuchah thawhpuitu Thlarau Thianghlim thil tih theihna phatsan chu boralna lam pana hnung tawlhna a ni a. Pawla thu hmangin ding nghet tura fuih an ni a, Inrinna chu peih bo suh u, chhelna in ngai asin. Reilote a chinah lo kal tura chu a lo kal dawn a, rei a rial tawh lovang tih hi. An tan chuan dintheihna kawng awm chhun chu Pathian hnena mi eng an dawn sa vawn reng leh a thutiam vawn reng a, Pathian thu zawn reng a, dawhthei taka nghah leh eng nasa zawk hmu tura ven reng chu a ni si a.